Mizo official channel clear tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule hei tun tu ma hian Mizo tlangwal chuanom tak mai tun hnaya Mizoram Public Service Commission ina combined competitive exam an buat saya middle chunga MIS Mizoram Information Service a inziak ting tlangwal en vanei chi vavana choi lung kom na hun kanon nei do na nia e boi hle mai ani hi hun tam tak man na tur ani lain laya kan kom na te kan som na te ngai poi moi ning kom na hun that mai min siam saka achunga wawan achunga lom thu kan soi tak me mewani e te chuan thlir tu le ngai thatu tan ngun takin min lo en sakula min lo thlir sakula wawana tang hin zir tur tam tak kan nei kan ringa en ton tur tam tak te po kan nei nge en kan ringa apian phunga rual ban jok te ti mai la tong moi lo ni lo tur ngai la kalpela mi tam tak kalpela MIA sign ziak lin thei ringot po hi a chuanom thokhat viau ani ti kan ria da wangin ama choi moi na ni pa formin le midang te nuna ngong duam zo kan nei be sein kom kanan tumania unduam takanan nei thei kan lom tak zet zet ani wawan chunga kan lom le mai kom non thatak min siam saka kalom me zo na hanin zo tan ngal mai la thain kan ria ipian na te in chung ko chan chin te rem chang i tiang ang khamin an ri don min yang kalom me ke hi tuisi khwa sai ha district a piang kania ti chuan anu relo te a theiria sai ha district a se theiri khwa kan pem thla a ti chuan tu na hian chung ko thila wangin kan chung ko in kanu le ka pa le ka nau te ne choi lung sami hui fang bula son choi lung khwa kanom ta ni ani taksu ti chuan ei tu na hian imita delti kan ria chonga moi lo ne aru lang ro ten soi ta ila e pom thowa ti chuan en tikat tanga imit thalo nge ti la hi min hril the ne khariat kani borvel lai ni omin kanu te chuan min hril thina chung lai chuan kan la song noi deuh hlek ome chin kan hreve vak lowa ka hriat dan chuan khariat kania hetiam mit khomulo ta hi kani dam lo na wangai mulo tup an soi manga chuan a hun lai khan hri deuh reuh a leng an tia chuan khami ngong khani ngei turania thingtlang kil khora om te kan nia dam doin han pan zung zung te le in en kol na tha te mu har sata wangin kan en kol lok lo wang te po aniange kamit kha hrileng wang ani an tia a hri takha an soi thiam bik che lowa dam doin le in en kol na tha te han pan zung zung kan har sat dewa wanga cheta ni mai ome thingtlang kho kil khor tak maya no pangte ta tanga no sen han ti hial thamilani hiala mit thalo mit khomutalo India ti chuan tun din muna MIS min zongena kan ti thailo in zia kling chhota neya emi akara hian har satna tam taki paltlang don ti kha chiang reng maya chui ma chuan izirna engtin nge chutia middel khomutalo chu engtin nge zirnai tan chho tir vel ta poka hriata chagom hle maya izirna lam tuanga hi nge hunrem loi mian hril le don minian ni ka zirdan hi pathian min hruaina atilo theilowa amak angreng khop maya kumli kumnga borvel kani lai khan kapu hian department lama tangin middel ten lekha anzir ve theya anzir na turin sikul omani ti kha arlo hria chu rang taka bo zuin khatia mit khomhulo selian mai tur mahun neilo angtho thanga langa kha kapu khan sikul tekala lekha ka zir khan mahun eng takka nei the ngei ringin aizola longmol we sakon moria blind school a minda chung lai chuan kumnga pokala pumlo nin ka hria sangni panga khanemo ti chuan takhan pol rukheng kakala kumsangni sompahni kumtir lama scholarship home for the blind salvation army ho en kola kwan hostela kain son thla
chu ta chuan integrated school an tian mani en kol tho Salvation Army en kol tho a hian Paul sari le Paul riat ka zo zo le a ti chuan SA Home for the Blind om reng chung chuan hostel om zel khan St John's Higher Secondary School a class 9 atanga 12 kha ka zo le a chu mi zo a chuan computer zirin 12 kan exam zo khan result chu po ngak lem lawin computer zirin Bangalore ka chu thla a thlani thumvel computer ka zir nun college ka chhun zom tam mai ani ti chuan college ka sang ni som ni pahnia karon zawa june thla khan ta chuan UPSC dream ve reng kania MPSC hi akongatan le keima ma son nan katumna min roi tu poimo tak ni turin kum sang ni som ni pathum khan exam kan pe ve a ti chuan hei pathian zara kan lo wa nei ve chhota ni alo mum lem maya ti chuan no pangte ta tanga khop muta lo chu zirna chungchang ate pogan te khan mun sang sangai nom kuala nia enge imit del khuai mu fu lo mu thei lo wangian han mu sit na le hreu man ti ngoi ngoi chang te poi nei in ka ringa ka tiang han to khai nei em ka van nei khop bai taksa a rol ban lo na wang shim shim hi chuan har sat na le hreum ti bik na ang kha ka nei lo wa chumi chan chu no pan te lai eng ma ka hriat ma tanga mu lo ka ni wang khan mu om zia kha ka hre ran lo wa mu lo om zia kha ka hre sang lo ni ber chu mo om zia chan mit war kha anom na tur ka hre lo wa mit del kha a hreum bik viu na tur ka hre sang chuang lo ta eng ma ka hriat lo wang khan hi chu zia khop mai chu wang chu rol ban lo na hrim hian ama amal top chuan har sana keima min siam lem lo beidon na moril ruhana ang chi rol ban lo na wang hrim chuan ka nei ho lo ama ro chu hemi na aken tel mi to lo har sana te chu kan lo tok ve pon ni theye ama ro chu midel na hrim hi chuan har satna chu tingin beidon na mo midel wanga har sati riau ang kha ka nei lem lo hey ril ru sen le maya ma ni nai pom ngam hrim po khai ngai sanom toin kan ria tam tak tan chuan indom kun tok lok na tur aumin tam hlein ka ringa amar so huai takin nang chuan i mat chhop tein khen chuak thei hi alomom ka ti hle ani alome ti chuan ani le ngai chuan khan mizowa po le khathiam tam takan lo chuak chho to a amaro chu combined competitive exam han pengam po hi kan tam lo tila kan soi sualing ka ring lawa abik takin UPSC a phei chuan ti hi kan claim khop mai exam han pengam a hi tuna phei chuan Mizoram mipui tam tak te kan rual ot to a IAS ti che te IFS ti thleng po in IPS te ponianga direct recruitment nan tling thar kan nei tlem to MMA ni chu ting chu kan din hmuna nei to a ti chuan hei tuna MPSC nuaya soyang khan MIS sain zia kling ania he din mun thleng tura i beida na hi hria ta cha kom hle maya soyang khan a middle lo jok te poina thei to pa zirna kan ma san thei lai a middle jok ina in tling zia kling tam mai a hi i beida na hi hria ta cha kom hle maya ka ngai takin in thlakhrung loin an soi chho ta che ni ka peidan han tia hian MPSC tak hi chu pathian zara a hran pain katum ber hi ani hran lo wange UPSC ka in buat seina khan min pui ni ka ti ol sam mai tiang ol sam zo college kan kal khan BA first year le second year khan online in college kal pa khan coaching hi ka join ve a Byju's noya hian tin keima hrim hi Paul som kan zirlai tengin civil service hi kat lo tum ve to a UPSC hi ka em ber thin ani chung lai chuan Vision IAS kan ti apps te hi Paul som kan in ka install ve a keima thiam ang khan ka in hai veng ve thin ani ti chuan Paul som pahni kan ni tum hian katang na se le zola textbook te kha chung lai chuan braille khan mu malin kan la nei lo a na Paul khatrang som pahni tlengi mu mal tak chuna lo om chuang lo ni in ka hria college kan hanzir khan kan tran don kan WhatsApp group pakhat IAS aspirants te kha
ka hong ve top mai ni mizo thala in bo sei du te a hu ho thil ti nom te chi kan lo ni wang mizo te chu ka har nom thinan ti khan kha keima a ni kani tum ka len theina tura ta na chona thar min chop chua sakma saber tu keima nu na chon ni pakhat vein kan ria whatsapp group ka hong ris ve thoya ti chuan coaching kha BA first year second year khan kan kala UPSC tan kan thei to pin kan bo sei ve a college kan zo khan college result a chua main 6 semester result chua main provisional UPSC kha ka exam ve ni sang ni som ni pani a chuan ka ti thalo khop maya in board sai dan kha ka thiam lo bani ti chuan ka pong zir tawak me UPSC le khabu ka nei ho anga kha ti chuan vanei thlak takin tu na chuan middle horop ke mani kuta dap chi ngai khan le khabu te po UPSC ta na poi mong chu kan nei kim thok khata a chung lai chuan kan la nei lo ni chung chu mo ti chuan sang ni som ni pahnia khan UPSC kan exam china tang khan a har ti kha atakin ka tong ta ni sang ni som ni pathum po khan UPSC kha ka exam le thowa kala ti che tho khop mai chu ta chuan amaro chu ama kum ai ngot chuan ka zia to ba kha MPSC ka ti na ko kha khan tam takin min puya MPSC exam tur kan in bo sai khan thani vel om hi chu UPSC ngai tu mi lo min MPSC ngor tan pik chuan hun ka in siam ve a thani atling lo hret ome chu la chuan ni e leina te po thei to bin kan su ma ke ma hi cho tui ti chi te kalo ni ve a he leina te pot thei to bin kan su ma mut le tho chung chang ate routine mu mal tak nei le kha kha ka zira karwal ban lo na hian rem chan na min hon saka chung ten eng tia ma min phut tangai lo ni chunga chuan hun min siam sak to pa ti khan zinga dar li le chan ve ve la te ka thawa le kha ka zira choi do na ka wa chua ka choi khama kan zir le a chuna thing puin kan chua kan zir le a zana hian dar som ve la te kan mu le a ti khan ni khata da ka chu ti za chu ka zir thina tia han soi fak tu chu ka nei lo nanga ka hun ola pianga khan ka zir ve ni chu ka in buat sei dan chu ni deuh ber mai mi mal tak chuan aro pui hle maya tuna result an chuak tai mark score te po ganan muwa I bei sei ai ni ti thange I bei sei phaloin ti ka le khazir chung zong le tuna po hen la ni thawa ka ma khi ka ngai ven ngai mi lo ke chu ka ma kha ke chu ka lo en lowa result chuani po han ka lo en ka mutel tho ma he ka lo attention kha ka pmm lo ni ka ma kha hian be sei dan hi ka in nei ngai san lo ke ma chon amara chu pathian zara thil ka ti na re ngai lo cham ka tum lo lo thin hi ka in ringa in rin tok na lian tak mai pathian in min pe a min ti thlor ngai lo boka chu wang chuan thin in rin na lian tak ka ne ya ka ti that le ti thalo hian be sei na ka nei san lo be sei lok na ka be sei an ka van ti che emo a ka van ti tha ve han tiang kha ka nei chuang lo ke chuan ka thin hi ka ringa pathian rin chanin ka thei top ka chua to a abak chu pathian ko ta ka da thei top in ka zir to a pathian in ka tura min sing tir mai tura ka ngai ni ani tak chu e khai ro pui hle maya pathian ri mi takeni te po ina hriata an soi manga te po I kan ti dei tiang che enge nangma pian tharna ang chi pathian thuan tuina te e kamen testimony ang hi nei ve hrim hrim ni e pian tharna anti hian ke male pathian in kara min thun zom tu le kanun min kai hroi fo thin tu poimo tak mai hi kapu kha ania kapu hi 7 day pastor ania mo chuan ani khan kanau pan lai kumli kumnga vel kan ilai tang to hian thurin ang chi te le bible chang poimo tak tak hi min hril reng mai ni kaning thin khop me kanau pan lai chuan kan la thiam si lo thilom zia kaning thin khop me ma se arem chan na piang han pathian thu kha rol fo maya chu chuan voini thleng hen kanun min kai hroi ka ti lo thei lo a hostel no pangte kan hanam te po khan bible chiar kha ka tai ma ve mani kanau pan zo lai phei chuan zan tin hi bible chiar lo in kam mu ngai lo wa ta chuan apoimo ka ti na lai chu
lâu bằng chú cần ôm con hả chú bụi lâu bụi tin tiếng bụi thình hi lâu tí hi tắc tắc cái này ở đợt lệ chuan lấy rồi nun te kan han tem chhota ti khan hostel kan han thang lian chho je la ti din na te pathian zara ka tluang em em a keima to ka chuan ti chuan hetia mihring nun kan han chhir chho tak je la hian poimo ti deuh kan nei chu kan dam chung ni te chhir dan min zir ti rang che fin na thin lung kan nei pha hel na dam chung ni kan chhir dan thu a hian min zir tir lo chuan mihring rem hriat na le kan fin na kan lo chhiar ve khang lan chuan kan dam chung ni te hi hriam na le lungai na hen lo khat tak tak ti hi mu vein kein hria keimar ni mihring rem hriat na le fin na chhiar kan tum ve chunga zirtir ngai lo nia in hria nun kan man chuan kan nun hi alo hriamin alo lungai mai thin ani chuwang chuan keima chuan ka chhiar thiam don lo ti ka in poma zirtir tu ka mamo a zirtir tu fam kim pathian thu pathian kan nei ta a thu kal tlangin kan dam chung nun chhiar dan tu te min zirtira chumia in nga tlat chu ham that na le mal som don na ni ti hi karin dan ania chuwang chuan dam chung ni chiar min zirtir tur hen pathian hi ka dil na sa ka tong trai na ber po ania tin adot le chuan pakhat che kan soi lenga mihring nun hi a ho ani ti hi ka ngai dan lian tak mai vani thleng min kai hroi tu ania thingpuin sual wang mai po thi thei kan ni zia te nun hau zia le dam chung rei lo si zia te ka ngai tu hian keima chuan ani na taka chuan leiro puina hi pakhat ma wana kan chom chho tur om lo wangin pathian in nga chau hi ke ta ne ro zong pathian nei a thani ti hi ka hriat puina ani akanga khop mai pathian thui ka kom ngai ve me bible hi chuwang chuan har sanna ka to apiang hian kha har satna atanga min kai chuak tur tham pathian thui ka ru han aron lang zia zelani chu voi ni thla ka nu min kai hroi tu nen ka hria avan lom mem pathian thu interview po cha gom view maya in thru sai dan kal manga te po nang man experience tam tak te poi nei kan ringa tin he tianga hun har sa le khovel ngaya po enge rol ban lo ni na te point nei ani a ti chung chunga pathian em bel tlat thin ngai sanom na azualing kan hria kalome le lama chuan kan be seirin na kan be sei van kanan te po le lama chuan ngai zul chang te po min kan ring ani kha kha chu du to khri la te chuan zona dangan zot le lokang chenga takena zirna chungchan kan soi chole tura ngai lai ei mi hian zai thiam le hla phua thiam ni nan soi tlan mai che engei lo zai ve thin reng em mi ti teng lai zan ngei phu ve to ti te po khria ta cha kawan ti ka zai thiam hran lowa amaro chu nuam hi ka ti ve ema tin pathian hla mang hian kanun po min chom ve na sa thini pathian hian chuan chun zai ngai thlak te nuam ka tia zai thiam ka ngai sanga zai thiam ve te po hi ka cha ka ni ka zai ve na sa thina amaro chu thiam ka ni lowa zai ve thei pa ngai kha ka ni mai ke chu la phua lama chuan la hi soi tham ka phua me lo ke chu pani khat bak tak tak hi la zia ka nei lowa tuna po hian han record zo to te ti chua mai ma bak te chu kan nei ve boka pani khat tak tak ba hi kala ziak me lo pathian hla pani le leng long pani khat te chu omanga zi lai te po nei chu ka nei ve a ma se soi tham ka ziak lo ni ke chu ani tak chu ani le nang ma hrim music video an siam te nei ve to ka nei hran lo ke ma chuan amaro chu la pani khata te chuan ting tang te ka per ve a amaro chu mel mai ti ran hi ka du lo thina ka tel tam lu tu ngam lo ani music lama hian ka tui lu tu ka music hi class 8 kan je level phe chon music room ani leng thak thaka om than dup reng mai hi ka ne ke chu mo ting tang hi anuam ka ti ve ma ke ma ro a chuan anuam ka ti ve ber ani music chep cher khoya chuan ti chuan amaro chu Paul riat kan zilai khan ka tui ei zon na tlak nianga alan ri lo awang khan ka tui zui ngam tawak lo ani Bangalore kanom le hnu te pon recording studio te ro te ka nei ve ta chuan
ลาเตปอปนี่ทุ่มจุมีลักก็ฟังเตกันรีคอร์ดเวทีนะอันนู้นให้กติเวทีไม่อะอามาเราจูอินงาบุญนัดลักตักเอจนัดลักตักนี่รีแล้วก็เชียนเดียวฟังคันก็ทีมเลยเดียวทีนั่นนี่กีตาร์เราเองคีย์บอร์ดทันทีได้เม็ดทีมไปเท่านั้นคีย์บอร์ดเลยเบสดรัมส์ทีเวลฮีดรัมเนมตักเจ้าก็เทียมตักกันนี่เราจริงจังพอเทียมกันนี่จวงเราอามาเราจูดังไอจูน่าเสียเดเวทีขันนี่ไม่อะดังเตเพจูมานิจายอินตุมงอนนับปักอังก็จูก็เทียมเราก็ทีเวทีเท่ามาเราจูเทียมเตี้ยสวยตัวกันนี่เราปุ๋ยเข็มใช่ไหมเขาหมู่จอกป่วยกันเทียมชัดชุ่มแล้วเนี่ยนังเขาหมู่เราจอกเองดูโตกันแต่การเองติดไทยแต่ข้างไงสานมยังไงสานมเล่กันเสียเรามุมก็ติดตักเสียกันนี่ชวนที่ดังได้ฮัลโหลมุมลำพังแต่ป่วยไอ้ว่าวันนั้นอาร์วุลตุยอาร์ลำพังเทลมรู้ตัวก็อาร์สวลไว้ติดแต่ว่ามาตักเอ็มมีไอ้สวลไล่ป่วยหมู่ไทยอมเจี๊ยสีแล้วว่าไอ้ลมวิววันที่บอกเสียกันไล่ก็กระเจ้าก็ได้ให้กันมีนักฟิลต์เจ้นี่ปะเทียนเนี่ยนี่ตุยน่าดังได้ตักไม่ให้มันเปียทินจุงอ่ะจูกันริลรูหาเดียวเตเล่เองหมดที่ริลรูหันโตตุปุ๊บจังจนอินตีทอลนั่นตัวละค่ะมิดวาร์เตไอจวนกันในเคลมเดียวนี่เจ็บเราอินสวยปุ๊บไม่ละมิวสิกเตอาร์เตจีช่างไม่ค่ะกันอินตีลิมเวนันเลยริลรูหาแล้วตุกตัวหันชอกจังขายเวนะข้านี่เนี่ยกันเอาปันไล่จังอินก็หลอมทัดไม่อาร์สวลหวยที่ฮีที่จวนเนี่ยมีที่เห็นมีนันจอดชีนะมุดบ็อกซี่เราเองทิ้งเงอาร์สวลเตไปเชียดที่อันที่ชีนะจูงากันสวยฟิล์มทูชีนะจูเขาเวลให้จูมูเรามินเล่มูเราริงนะล้อมกันมันเล่วันรำเตไปมูเราอมบิกเจียนมันนี่เล่กันติดชีนะนี่มูเราลีมูเทียนง่ายตักจวนอารินตักเราจอกอันนี้จูฟังจวนมูเทียเราเห็นกันงัดมูเทเรานักขันก็ลมนักขันมินตีเรจช่วงเรื่องเราไม่อะประเทศมินเป๊กก็ง่ายตบไม่นี่ดูทันนั่นนี่เราว่าข้าจูดูทั้งเทป้อนี้แล้วก็ลมเท่ากันริงประเทศมินน่า stress relief นั่นตัวเราเรียกรู้ฮะตีจังขายนั่นตัวมินเป๊กทกขัดก็ง่ายเฮ้ตุนจุมาเตป้อกันหันลินเฮียนอารมณ์มันครบไม่มีจรำหุ่นช่างจังอินมินเราเสด็จเวทูเต้นอาร์ป้าเตป้อมินประธานนี่มั้งตัวนั้นเฮียนเอ้ยลำตัวเตปกันแล้วเนี่ยตัวนั้นเฮียนก็ลมครบไม่อะก็หลุดเวกะจะว่าอย่างจุงอารมณ์ทูก็สวยงามในรถเสียมีกัลตังเฮียนปูสังเตะปูวิตเตะอันนี้ตัดสินเนี่ยอารินส่วนหัวอินลมตัดไม่อะอันนี้ส่วนไล่หมู่ไทยพวกเขานี่แหละว่าอันทานซาบรีแต่ละอันของแข็งเวลรี่อะค่ะที่เราลิมปุยตกวิวพันหมดตัวนั้นอันนี้ไม่ยังจริงที่นั่นเอาเตะพอฮีไอ้คนชิมหินวมก็ที่รันกังไงนานี่รันกังไงนากันเอาปันไล่เตปนจูกับพูดเห็นสักขีที่อันคอยชีนะมั้งอันรอนรามาสวมเอาเตะเห็นรอนฮอนชีนะรันฮิกลมชิมาอาร์เตปไอ้ส่วนที่จูนี่เท่าโรลินอันเอาเตะหันเอ็นคอลเตหินวมก็ที่อันนี้นั่นแต่ก็จะมินติลิมันนี่มินติลิมไม่ตินริลรูหินติเที่ยงลิมันนี่รันบุลาเห็นมั้งรันบุลากันนั่นเลยอาร์จบเอกไลท์เฮียนทิลสวนละไงตัวทิลโอเรื่องจู่วันจวนมิชิงริลรูติเที่ยงหิมนั่นแต่เป็นเราทำมังโอ้ก็ที่รันบุลาตั้มเตะมีอันเรลเววักบ็อกซี่แล้วว่ารันเตะจวนมีสวยเฉลี่ยมแล้วว่าตินมีพัดสันเลี้ยมแล้วบอกกันบุลาเห็นนั่นเลยไม่เขาเวลมีติดตาหนึ่งมากกันโลนี่พอยกันรันฟุลไลติดตากันหลุดเสียเหมันเวนกันเสีย relationship ชัดตักกันเนี่ยอินไลจีนนะการันเตนเนี่ยจู่วันจวนกังไงไปมัวกันละ serious ไม่อันเอาเต็นกอลเตอันเอาเต็ดดำเราเตปอดจังจวนมุดปินตนาเตเข้มปนกันละรู้ตัวนี้มั้งเดี๋ยวจวนมาไงนะตักเนี่ยกอลกันเนี่ยอินซอมนะทุกตักอินไลจีนนะทุกตักกันในที่ข้าแล้วใส่เตลสามตัวนี้จ้ะอันนี้ตัดสุดยังไงท่ากันตรงเลยไม่อะนั่งมายังไงตุ่มรู้เสียแต่พอหลังโฉเซลิงกันเสียที่นี่รู้เที่ยงลิงเสียแต่พอหลังกันเสียเรามันตักเสร็จตอนนี้อะไรโซนนั้นทั้งให้โซนเลยลูกกีฬาไอ้มิดเดิลเขาเวลพุ่มหัวของพอินมีชวนตักกันเราช่วงโฉตัวอันนี้กัน culture แต่พอนังเรากันเด็กขจิรดานแต่พอนังจีเราอินกันริงมิเจ้าบีกะเฮียนกันติดอันที่เนี่ยมิดเดิลเฮียนเลยขันจิรโฉไล่ฮิเรียตจากุมามิดเดิลฮอร์พันติจิตกันนั่นเชฟ
chu ni maya nang in ngei le khazir chhodan ve laka toy te ang pon min ang thil fia thei chu na rom ngotang ni middle te hian le khazirnan hian atira chuan le tun thleng pen primary le middle higher ti thleng te hi chuan high school te braille kan ti khami apong kutawa dap chi a kha kan mang bera amaro chu textbook zirlai bu kan ti anga te hi chu ang chuan middle horop chuan al om chi lowa avazawai hian pol khatranga pol som pan hi kan le khazir dan phung tlang puya chu hostel kan am lai po khan abikin high school atlang phei kha chuan kan thian te mit var te not kha kan ho ta thina class a not an lo la chung chu kan ho a hostel kan an hon khan reader kan tia khami mit var horop min chiar sak tu kha kan neya chumi na chiar chu chu middle horopin kan chu chuak le veka an kotin chu kan zir thina ni no ta kha ti chuan college chinai ro chuan zirlai te lo tam tham to a keima bika chuan computer ka zirna chan po kha college cha chuan braille khan a hun chung ti ne hun chung a rei wang khan braille khan in min dai reng don lo ti ka hriat lo ka wangin college kalman computer kalo zira computer a chuan talking software kan tia computer mai lo langa piang lo chiar tu tur kha chung chu kan nei ta a chu kan mang bera computer mangin le kha kan sir ni tak ber chu midwarte rual pen ve tak thei tur chuan mit kho mulo tan chuan technology tluk hi om lowa tun lai chuan technology thiam na hi lo sang to em maya chu wangin college atang chuan technology kha le kha jan ka mang ta ber ni a niam lama chuan braille kan ti middle horok ka manga tlema pol lo san deuh china chuan technology laptop te khang ang phone te ka mang tangkai em maya le ka buchhian nan te chu braille le technology kha kan le khazirna ta na poimo berania tin ka soitel ram chak chu min zo na piala ma khan mathematics hi mizoram hian middle te tan ala zir thei lovani kan zir thei chin hi atlem em maya bel pai puntir sem ti deuh chaw hi min hril fia thiam to kani a kan zir thei lo na chan hi pahni lian pui pui oma pakhana chuan zirtir tu tur special educator kan ti kha online dai lo em maya kan la nei mang lovani middle te big zirtir tu tur kha ador lia chuan zirtir tu po chu omse a man ruwa a zirna tur man ruwa maths zir thena tur man ruwa kan la nei lowa chu chuan ni china min ro zona tak mizoram ami big te kha vairama om kan middle pui te ain kan nu fol pha thina ni na zon na kong thleng point hei hian min hong na sa em maya match thiam lo chuan thil ti reng reng kha alo boi thlak ta thina chu kan soi lang zeu chak ni long ome ti chuan hey MPSC atangin MIS a inject ling ta chumi ma chuan UPSC kha exam kha ipe thu gai soi maya iti masa zo pina ni mo UPSC kha ni chu ka soyang khan MPSC taka hi keiman ka plena chuan atel ri che lowa amaro chu kan ron chu khan college ka kallai tang to hrim hian nu le pa te ti boi lowa mania independent nun man ve ha ka chak ani chu ka tum ber pakhat po ni college ka ron chu khan sarkar na zong ha char chara nu le pa te ti boi lo mai po ni lowa nu le pa te nom sa siam ve ka tlangwal ve tan na fam chuan kan dream ani chu mi konga chuan thil tam tak po chan te po kan nei ve mai theye ti chuan sarkar na kha ka zonga a na te po hi katling lo ve no la nia emi ma hian mo amaro chu ti khan kan ti ve tranga financial independence ka du awang khan ka be ve tranga chuan hi ka chak ang takin iti mayang tuna chuan pathian zara MPSC a MIS te kan lo in hlang kai ve ta a pathian ro man na ve ka ngai ani tak chu ti chuan MIS in ni chodon ta anim official lian tak mai in ni chodon tareng maya MIS sai ka inject ling to thawa ka tum ka hlin ta iti don nge MIS atang hian UPSC exam hi ilam son le don ti lai kha khri da cha ong ve MIS atang hian UPSC exam hi
ma chon chho le zel te po ka chaka ka tum ve a hei pa to pin mihring tum na chuan a hlotlin na chu pathian kut chau ania hrisel na tha te a konga khan mihring na kan ti thei ba ka tama wangin a hlotlin tak tak chu pathian kut chau phei zong ania amaro chu heta hian top mai ro chu ka tum lowa hei to pin Mizoram sarkar tan kan thokanga ti rualin ka tum ka final goal tak tak ka kha IAS sakha la ti hlotlin nge pathian zara ka tum direct recruitment intro ni etero MCS te po an confer IAS an lu chho te po kan nei nu ala maro chu direct recruitment hi kan wang ta hle mai ti lai te po ga hriata po ni se lai tum ru na te po pathian in mala so manga in bu sei na thazok te poi nei thei tura te po ngai la kan du sak ma sang ber kan an lan che ani di chuan hei soyang khan kan soi lo thei lawa rol ban lo chungin MPSC nuai MISC in ziak ling mau mai ania ro pui hle maya mitam tak ngai san in hlo chho don ania mitam tak kha jeng chuan ngai sang em to se ti po kan ria hemia hian mizo zilai te titeng an titeng zilai te le na zung mek te ne na po cha dui nei ka ringa khanga khan in thlung lovin an soi ta che nang ma thil to na tang te pon ani nga ni category pathumin then taila tu na zirlai mek te le zir zo to te la la zong ve mek te ne na ka cha du chu thalai ti hian ti tur kan la hre mai lo ni poin ti lo tur hi hre ma sang u ti hi ka soi tu a pakhat na chuan ti lo tur hre lo te hian an nuwa ti lo tur an hriat lo ra an senga an ti tur tam tak an ti thei lo pha ti tur an nei lo pha ni a dot lia chuan hemi hna lu to te hlotling thokhata in hria te an lo omani chuan ka cha le du chu dam chung ro puin hi vana kan chom don lo ti hi ka cha duwa leibak hi adai tak tak lowa chu wang chuan tun hun chau hi ngai tu alawang u ma thlir thui tak in yang u ti kha ka soi le du ni sela tin a dot lia chuan mizo thalai ti hian ni tum ro pui tak kan lo nei ni poin kan ni tum apoi mo rolin atluk chi apoi mo kan ti tuma hian chiang u ti kha kan soi le duwa ni tuma chiang ti tuma chiang si lo te wangin ram hi che thina an ni tum man thlen ta ka khan ti tur mu man le ti tu man lo nei reng reng lo wang khan an ma ni nin du tok mai thina ni chu wang chuan ni tum tluk zet hian ti tum hi apoi mo a amaro chu chung zong zong chu kan lo la hre lowa ni tum po kan lo la nei mu man lowa ti tur po ti tum po kan lo la nei mu man lo ni poin tu po hian kan ti ngal thei voi ne kan ngai tu a fel ngal vek the chu ti lo tur hriat ma sakhi avan poi mo em ti kha khami pal thum pali ni mang chu akan sei ve thei tok ni mi ro se alo mom le mai thu cha poi mo tak mai nin soi chuak chawa alo mom tak zet zera tharaw lam nun thleng pona hol chho ning kan hria lai ka ro pui tak zet zet ani ti chuan soyang khan itet te tang hian kan ti le ro ka nga le kha ril ru chak chi hi ni nin hrim hrim em nang ma nge ka ril ru chak ve hrim hrim pia lama hian ka zir pe em ani iti don nge ka zir thiam thei em lo ka bei ngor thung ani ti don ka lai kha hria da wa cha gom ve pathian mal sobna ka donga ka hrisel na tha karil ru po hi chak ve pa nga in ka hria mi ti ai na chak le chak lo phei chu ka hre ho lowa amara chu ke ma to ka chuan ka in du kho ve viaw ani pathian in min pe kril ru chak zong hi mo tin chumi pe lama chuan thei top ka chua thiam thei zir tha pe lo te ain thiam thei lo zir tha pe thei top chu ten hlotling thin ni an tia amara chu thiam thei zir tha pe hi a tha perin ka hria ke chuan chu chu ni ka tum thin ani pathian zara hrisel na tha nei turin kan beya ni na te kan suma thei top kan chua ti chuan ril ru chak tak nei tu chuan tak safit that pa ngai te hrisel na hi poi mo em em maya
chung zong zong a chon thei to kan chua kan ti thei ba ka pathian a chen ni mai a mm ril lu chak ve pa ngai tak nin kein hria mm tin taima takin ka ti ve boka a in kop fu viau chon ka sheri ke ma chon tun chin a chon aro pui hle mai ti chuan ei soyang khan idin mun chu kan threvek ta training ten nei chawanga I nangma hrim hian IS ni tumba ka ma chhop dang enge society ang an chi an din te po an ni mai thaya kha tiang khai nei ve hrim em ni e soi ang khan ni tum ai ma in ke ma mi mala phe chon ka ti tum a hian chian poi moin kein hria tin chiang thokhat ve poi hian kein hria ni engemaw chin a chuan ti tum lian tak te ka nei ve a a then pe chu han soi chua vek ri hlei theu te pawh ni mai theie ti tum lian tak ka nei ve a chung ka ti theina tura tan chuan a man rua tan khan engemaw kha ni ve ngai ta ni ti du te kan lo nei a ti chak ve te kan lo nei a amaro chu a soi fian a toy te a ka ti tum ka soi fia thiam dan chuan tangkai ve hi ka chak ani tangkai lo hi ka hlau em me khovela hian khovela thil hlau am be chu tangkai lo hi ni ka ti ve thin ani high school a toy te ka tho ve line ka zilai te bula po tangkai lo hi hlau tur ani a mani zone theu hen tangkai la ti chuan kan dam chan chu kan hlen ani mai hi ka ti thina engdin huna dingin eng po lo ni la tuna hian mani zone theu hen tangkai la khovel chu no mai midang te ta nok sak hian khovel hian ti hreom thin ani chuwang chuan ka thil ti tum hi mi te ta na tangkai tak nin ka hria a dot le chuan ka thil ti tum hi pathian du zong ni point ka hria ni kan du zong te hi pathian du zong hi kan ti tum ani chuan pathian hian a hlo thlin na konga min hruai hi a chak em ani ti hi ka chianga chuwang chuan khang ka ti tum te ka ti ve theina tur khan ni e keima ngai to na phak to korea chuan IAS hi khang ka ti tum te ka ti theina tur ta na din mun thapa ngai bernin ka hria chu chu hlen ngei po kala tuma pathian zara dam te a kanam chuan hun rei a rial to lo ka bei se ya kum aza che chu ka soi ngam lo wa mar chu kum tam aliam man lo tura nga yang pathian zara IAS ve ngei kan tumu chu avan ro pui te lu len chuan om hle mai kan du sak na kan hlan mol mol che kalome an tling ngei buk la kan han du a ti tum te in len ngei theina turin to be ke ni pongan lo tron trai pui don che ne tro kalom hle mai ti chuan soi la soi nu pian phunga rol ban do na te nei chho ani a mi hring nun kong zo la ya hian engemaw har sa han ti em chang te po in nei kan ringa etiang a hian khong ai takin chung zinga har sai ti zul ang chi te po mian hril le lok ta che ni e ka van nei khop maya hei zirna te kan tluanga sang ni som ni pania bie karon zowa ti chon na kan han zong ve rak raka van nei takin kan lut ta ania har sat na hi ate tu zir mai nin ka hria pu van nei tluanga tho soi kala hria reng mai chu har sat na har sat zia hi a har sat na om lawa atok tu in kan ma chhon dana zo kian har sat lo chu lo lang thin ni tia a chia chon ka soi chok thelo ma se chu ti lam hoi chu karil ruwa ka lo chin chi ave dan ania chu wang chuan keima mi man na hian chu tianga min ti be dong tham har sat na hi kala tok lo nin ka hria voin thleng hian ngaro pui ve ani chuan ka heti chung hian MPSC nuaya MISC ziak ling to hung chung hian UPSC nuaya IS ni khai la tum ngar mai ni ya tu nai mi zo kan tlem to kan te kan soi fowa enga tinge mi zo kan tlem chan hi ti lai ka karil ru om ta ni nang i hriat dan i ngai dan hi ka zo du shim cha mi zo thalai smart tak zirna po zirna sang zok le changkang zok changtlung zok te pon nei ya le kha thiam tak hi kan nga to ni mi bright lut tuk zo fa te zinga hian ma se nga tinge UPSC nuai hian direct recruitment hi kan paltlang hlei thei lo le ti lai te Mizoram Youth Commission te pon thei to pin ma la ni kan ria kan afford tok lo nge ni anga helaya MPSC a hian
anuaya MCS vela te hian kan lungoi tok tam em mi ti lai te po hi zona tam tak thein kan ringa ngai dan ni lai hi hriat awa cha kom ve ni china kan soite nen kan thui ta kan zom thein kan ria a point ni lek ka soyanga a point tam tak te hi chu social media kan hmun sa to a kan education system hi thatok lo niang han tiang reng te khotlang nun hi a fel fai to lo ni mai thei tiang te khang kha chu ka soi ve lo anga keima mi mal ton hriat atanga kalo mu vedan molmong taka chuan ni china ka soi kha kan issue lian tak pakhat nin kan ria ti lo tura hen kan chiang lo wani zo thalai te hi phot mai na atam tak hi ti lo tur hi kan ti ma sa hnem lu tuka boy pui la tul ri lo hi kan boy pui hnem lu tuka en tin na pakhat chau han pe tai la phai kan amatanga ka mu ve mai mai pakhat tuna kan exercise minister ni ta pute te na soi ka hriat reng mai chu kum som pali tanga kum som ni panga vel thleng hi ti ni tain ka hria chung ang chu nam dang chuan mani in siam rem nan mani din hun siam that nan an mang thina chumi hnuah chuan enjoy tur le khang kha chu an ti chawani atia mizo thalai te ro chu kum som pali tang kum som ni panga kha ngai zong nei nan te thil dang boy pui tul ri lo boy pui nan khan kan mang hnem talu tuka chu wang chuan nam dang in siam rem nan man hun zong zong kha kan khoral ta thina ni atia adik thui the hian ka hre khop maya boy pui ma sakla tul ri lo ngai zong te kan boy pui thapui thoin kan boy pui thin ta ngai zong te rui lo ti vel boy pui ti lo tur kha kan han ti ma sak phot mai ni hei kan har sana lian tak nin ka hria panina chuan ti tuma khan kan chiang lo tlang em nin ka hria kan ni tum ma hi chuan kan chiang thokhat viawin ka hria a IAS ni tum te poi han zo tila IAS kal phung le an na tho te ani theidan te an ni tum ana hi chuan an chiang viau nin ka hria ma se ati tum hian thlen phak thin lo wang khan ti tum mumal tak ma thlir le rom man na mumal tak an nei lo wang an ti tum zo ka an chian thin lo wang hian chu chuan ni tum chawa chian na chuan phurna rei lo te bak adai lo ni hen ka hra thin ani chu wang chuan ti tum that tak khami IS ni ngei thei tur khopa emo kan tum ram thleng ngei thei tur khopa min fui phur tu min tur tu kha kan nei tok lo thin nin ka hria zep thu cheng lo wa heng zong zong hlo thlin na te kan ti in hna na chu mi mal bok kha to pa chu na lo ni le thin ani thil dang kha han soi thin mai la a top na chu mi mal keima an ni mi mal tin theu ani tu ma te theu kha kan lo ni le thin tho si wang hian chu kalo mu ve dan ni entina pakhat kan pele lo ka IAS aspirants group chu ka hong ve a chu ta chuan member ron ni du kha an lo om ve tak taka kan kom chian khan mizo thalai puite tam tak kan kom chian khan UPSC exam tum a syllabus po bel manglo te a exam dan kal phung po hremang lo te an lo tam khot maya MA gold medalist te po no mani chung mi ron zo ta chuan kan ni a then phe chu ti tum kha sel ni tuma ba ga lo chiang lo ni chu tak tak a chuan kan tuma hen kan chiang lo tlang em maya chu wang chuan ani in ka hria ke chuan ka mi mal ngai dan mol mong takani chu adik ber kher lo wang ti phe chu ka ringa amaro chu atak nge ka ton tele ka hriat ve tanga ngai dan ka siam ani thalai te hi ti lo tur ti ma saklu tu hi simila adorlia kan ti tuma hian chiangila ti chuan tun ai hian kan hlo tling tam thengim le ti ten ka ngai tu thin ani awan ro pui ve nang chui go le chiang le ti ga lang maya akal kong zong zong i man chho vek maya mizo thalai te foi phur tu le zirna pe thei tur khopin UPSC a te po exam i lo pe nem to experience i lo nga to a ela rem changa du sakna chi baibuk pa IS in zia ting huna interview le nge chika in be sei ni kalom ro pui don le mai ti chuan hei tu na khomulo khomu fi lo in ni chho neta khomu lo in ni ta chung te ti boy hre chi kan ni ti boka chin khan zi high school a zir school a te pokan thoklop lop ate intia in tin nge chung te tang ringot lo hian nang ma hian
na hi lo thok ve thin sim sim mi ti lai ka zot du cha sum dei la lut ve em ti lai kha ni tak taka chuan college kan kal lai atang khan chung te ti boi lo hlom tak phe chu tho chho de lo chu thei lo wa in high school ka kala kan ti kha kan soi fia le hlek tuwa college ka ron zo khan kum sang ni som ni pani june thla ania august thla atang khan kan kwa khian choilung high school khotlang in thanem ngai nan din ve a ta chuan lo lam ngai tu lo khan kan pui ve ni kum khat tak kha ka soyang khan kho ve la kan dam ve hlut le hlut lo lam hi kan tho chule lo lam a chuan kan tangkai lo wa te tur nin ka ngai tlat me ke chu mi dang te tan kan tangkai lo chuan engang pon lo lo tlingin lo ho samai la kho vel hi kan dam chan kha kan hlen lo hle a ka ngai tlat mai a chu wang chuan ka phak to kin high school a khan mi dang te tan tangkai tur khan kan be ve a ni sum te chu kala lut ve thawa ni china ar vul kan soite po kha ka hral ve thina ni ar te khamo ti khan an lo len chho khan in sual rol an ni khan in ar sual hoi rom chen thiam ve kanga sang thu ma tanga sanga te ar pakhat po khan lo ni a pocket money te chu tum tok ve em a chu tiang vel chuan thei to pen sum hai lu na kong chu ka dam ve a amaro chu nu le pa te ti boi lo hlom top chu kan ni bik lo enge mo chen anu le pa te ku ta kan lom chung kha chuan nu le pa te pon ngai tu a ti ro chuan mani thei to ka in high ven chu ka tum ve thina high school ai ro kha chuan lo chu tiang in ka nei hran lo lo nei lem lo in ka thok ani ani tak chu kan ti lam ha in zom ta kan yamar kan zor rim rim chenga soi seo mani chu min chang lo mai nga tu nei kum exam ngai ni le kum sang ni December ni som ni panga khan ka pianga ti chuan tuna hian sang ni som ni pathum December ni som ni panga khan som ni pathum ka pum chi a ni lina kal me ka ni kai la no pang hle maya the future of bright playing kan sia lo mom hle maya mi zo ti ming thatui la ni don ti hi alang chiang rang maya he ti kan an kom thei ringot che poi kan lom tak zet ani ti kha kalome kan soi le don ani le top lam nai don toi la hlom lam pang mi pa ve ta reng ruang a chu ban kan bible a po chi tam tak kha le lung lo khat tur min din ania nu pui han nai zai te hi railway te tum shim shim em nang ma enge project ate tel vem ti lai kan zot tiang che nia mi mal chuan tumna te ka nei ve a personal plan te chu ka nei ve a chuanga chuan ka soitil du midang te ta na tangkai ka ringa ka soitel chak chu college kan zo tang khan ngai zong te ka nei lo ngam ta chi ani ama chon kan ron tle rol chu hlim hlot te kha chuan an a ve chu ka rei lo te chu ngai zong te pani khat chuan an nei ve a ama ro chu college kan chuaril ru te tlema alo hlei kan ve deuh khan ngai zong he ka nei lo ngam to a keima nu le pa te chom hlom ni chung le keima ka independent ri lo chung hi chuan ngai zong ka nei lo wang ka ti thin ani chuan tu la chuan hei pathian zara lotlina chete kan lo chang ve ta ngai zong te po kan nei ngam ve to mai thea tu na chuan keima mi mal lo duan dan mai maya chuan pathian thu thu vek phei chu ni kum som ni panga tanga som thu min kar hi mi patan chuan chung ko din na le nu pui nei hun viawa kan ruata pathian remati chuan chunga chuan nei nge chu katum ro pui takin kan lo nge yang tro kai nang ni tam vai chuan mel en hlei thei don si lawa mi je tha le mi fel tak kha nei kan ngai chho tu la te po ngai la ti chuan thil pakhat kan zo te lo kan che ngai MPSC nuai ti hian combined competitive exam a inziak king ania person with disable quota tanga lu tin kan ria ni la hian thok khat lai khan soyom de wani person with disable quota mi pa ngai lo lu tu mang zong te soi hi om thina tak tak ani mi ni a heng hi proof te kan nei thlep ani lem lo chuan soi chiam point tharun oma ani na taka chuan soi leng wak le ti por poleng hi om ve boka amaro chu
an om ngei thin ni chuan alang kan ti te ang oh ke ni point document proof nen thlap nei te po a then chu kan nei ta oh tin he gang ho tan hian min lo ngai thak sakani chuan chu anga lo lut to te an lo omani chuan thei topa an lu bel to lo na le alo lut to te po ti thei omani chuan chung ho tan nok sak deuh zong tur ang chuan che chak tak tak hian tamani ti hakan soilok du ni khot oh mai na mm mihring ngai tuana chiale thahriat na mai pawh han ngai tua thil dik lo le thil thalo ania heng hi mani kwata lo lo lut te kha ram chiat na hnuk kan ni ti kha in hriat anga ya mm pathian poi kan soya kan mihring pui te poi kan soya kan ram le nam poi kan soi ni ti hi mm kan pom ngam anga in ka hria ani na taka chuan kwata lo lut to mani thil ti sualin chira bangam le ti hiom se christian rama chuna in me khopin ka hria tin ti le zel tur te po kan omani point antinan hote pakhat kan soi du disable quota lut abikin ke ni chu mit khom mulo quota khania mit del quota lut ni si driving license lo nei te hi an omani chung chu document proof nen nge ya na pahni pathuma hian hmu to kan nei ve a kan na zon lai experience anga khan thik thu te kha chema ko pan na zon lai kha chuan amaro chu zong to lo mai la ke chu ka thik thuila chereng ani ti hi ka soi duat lang takin chumi a omzel to lo na tura ti thei kan ni phot chuan mizoram sarkar ina phal china thei top chu po ka tum ani ti kha lang takin kan soi du ni hello hle mai cái này pan in nung kan lo do langa theina chen chen a ton pui theina cheu kan nei chuan kan in huam reng ania kalom ka kan soi du ani te chuan hei hun duam tak min pe a i buai viau mai atin ko rang rang nei ko rang rang i nei ni kan ria alom na te point nei do ni kan ria mun thum lai a te chuan i du sak tu tam tak pathian ina pe che a i phu ngai yang ti po kan ringa te chuan ke top lam pangkan lo nai don to mai nga hun chep takka rai tiang hun min pe a e lom thu soi na ang chi te mo nang man zo ram mi pui ten he na an cha du ang chi te e i ngai pui mo zong te po min kan ringa in ta rung lovin an soi ta che ni lom thu soi na tur hi tam tak oma ama sabera chuan ka ti thei ba ka lo che thin risel na tha te min pe a voindam takamin roi thleng tu pathian hen alom thu ka sei du a tin ka le khazir na konga hian alung phum poimo tak tak anoma ka thei to pin lam chu kan tu manga kum sang ni pali sang ni panga chovela ka zuk omna moria blind school din tu te tuna doctorate len moya kan hriat dan tu chuan one in christ a keyboard machine rokia mo mi thoklo ve to kami pa kha nita kami te din kha ania anin thatnem ngai takin ti khan moria blind school an lo dina chunga tanga chuak te kan nia kabul tana tak tak ania chuwa chuan an hne na hen lom thu soi ka bana sa hle ti ka hria kan mi ti le kan sarte senior truck thleng minen ko tu te kha lom thu kan hril du ni adot lia chuan scholarship home for the blind na kan am thla khan salvation army sipai pol kan ti hian thatnem ngai takin milo en kol le a chuta chuan kan hostel in rail bol dan chung changa te integrated school a po school in rail bol dan chung changa te engma phun noina tur om hau loin min en kola voinia puitling taka chuak thei tura min cher tu te kanuna episode poimo tak mai chang tu ten ni wangin an hne na hen lom thu sei sen lo ka ba ti ka hria an tholom self denial an te mani in phat tholom te an ti thina salvation army page on khang ang te kha a thlon lo voinia hian ara ke ni hi ara pakhat ve mai kan ni ti kha min lo hriat sakse ka duwa an hne na lom thu kan soi le duwa ti chuan college kan kal chho ta ka khan mi sang mun sang atangin hriat na le chom dol na hi ka dong na sa ve em kan phulo class 10 hi first ra kan pass a kan batch khan 12 ka distinction a kan pass le a chungang te chu mi ten mi lo hriat sakin college kan kal khan thanem ngai ta kamin chom dol tu kanga em maya chung zinga chuan bangalore ka zuk thlen lima le atop thleng po min boi pui tu urema
dollar lem nei sial ania urema Manipur lampang middle ve tho ni ta tu hen MTH UTC a azir meka oh ani te tin college ka kal chung zonga ka local guardian ni nge UTK a Bangalore mi te ka hrerenga an hena hen lom thu soi se lo ka ba ti ka hria a tin mar student organization le MADC hrim po hian min thlop tha em mar autonomous district council lampang hian an thei to min chu puya asum le fai zong te point min tran pui asum le pai zong te pon min tran pui na sa hle a tin ka soi mai thei lo tur chu Michael Lalman Zola Foundation MLF kan ti khan sum le pai zong ten min tran pui na sa em mai an ni hian first year kan zir lai khan min tran pui to a tin last year kan kal khan Mizoram ahma saberatan middle horopa UPSC inbo sai tu te tan le khabu poi mo ang zong chut chuana tan cheng sing kwa lai main min ron puya tuna hian Mizoram State Central Library a chung le khabu te chu middle te tan man tang kai thei turin ko ta dap chi ngei khan UPSC tan poi mo le khabu ang zong kha chut chu vekin am to Mizoram ama saber nin kan ria an ne la hen lom thu ka soilo theilo a tin kanu le ka pa te min support kong tlona min support tu ten ni a an hne na lom thu ka soi ni sela lom thu soi tur tam tak omanga kalo soi mai te le kalo soi tel che lo te omani point chung zong chu atak taka chuan anei tu te vek kha an ni a lom thu hril phut hau lo te vek an ni ti ka hria ti rualin kalo soi mai omni point in zawaya chunga a wholesale in lom thu ka soi ne se hello hle mai ole katizong kha tun nai Mizoram Public Service Commission ina combined competitive exam abu saya MIS inziak ting mizo tlangwal chuanom tak mai tlangwal en vanei chi vawana antimaya komna hun kan nei thei chu ania kan gun takemin lo thlir saktu te chuan hlok na duam takin changai kan be saya kan interview min thlir saktu te zong in zawai chunga lom thu kan soye